Chang a ni lo, ni sawmnga chhung lek an sorkar chhung hian Treasury khar, stop payment kan tih hi ni 15 Treasury hi a kal leh thei tawh lo a ni. Chu chu financial management thiam zawk, tha zawk mipui entir tumtute vawiin hian min thlen chin a ni. Mipui hian han sawi mah ila an la awih vak lo. A taka hria bureaucrats ho hi an mang ang, intellectual circle an mang ang em em a ni. Thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Tun tum kan video ah chuan thenkhatin Treasury khar a ni an ti a, a sawi fiahna a rawn chhuak tawh a tah chuanin Treasury khar a nih loh zia Treasury officer ten an rawn sawi fiah tawh a. Chumi hnuah chuanin mnf lam ten press statement siamin Treasury khar a nih thu an rawn chhuah ve leh ta a. Hemi chungchang hi thu a saisa ta hle mai a, thu inchuhna a lian hle mai a. Party inbeihna rawngkai te pawh a ni thei awm e. Treasury officer te kan thian tha te zarah kan be pawp leh thei hlauh a, hemi chungchang hi chiang zawkin kan khel ho leh dawn a ni. A ngaihnawm leh dawn. Khawngaihin like, share, subscribe kha mi lo tihsak leh dawn nia. Tukin Vanglaini chhuakah hian chiang takin an rawn ziak a, hemi chungchang hi kan chhiar thla lawk ang e. Treasury te ni 15 chhung regular payment tih tawp tir an ni, mnf ti ni a, a thupuiah. Mnf chuan thuchhuah siamin December 2023 chawhnu lam ni 15 chhung Treasury te regular payment tih tawp tir vek an nih thu an tarlang. Awle, hemi chungchangah hianin a hmasa lamah kha chuanin ni zat sawi lan a awm ta lova, tunah chuanin a ni awm bawr vela kha kan hre thei ta a, chu chu December 2023 chawhnu lam tih a ni a, kan hriat theuh angin Zpm ten sorkarna an rawn chelh chho a, tah chuanin December ni riatah khanin lak luh chauh an ni a, tiang em em a opposition ten beisei an nei sang mai hi a mak ang reng viau a. Treasury khar tur pawn zpm sorkar khan khami December thla chhung khanin hnathawh leh tih kha an la nei tam lutuk lovang tih a rin thei a, chutih laiin lehlam opposition party ten Treasury khar tir An tum ngar ngar mai hi thil mak tak pakhat chu a ni awm e. Chhiar zawm ila, zpm ten sorkar hmasa sum enkawl thiam lo em em ah an puh nia tarlangin mnf chuan anmahni ngeiin sum an enkawl hneh loh zia an pholang chiang ta mek ah kan ngai. December 2023 chawhnu lam ni 15 chhung khan emergency a pek chhuah tul tak tak bak regular payment chu Finance Department lamin Treasury te a tih tawp tir vek a ti. Umm, mnf in an sawi dan a ni a, hei hi regular payment lo chu Finance Department lamin Treasury te a tih tawp tir vek tih hi confi deuh maiin an rawn sawi leh a, thudik kan hre leh dawn a ni. Mnf tarlan danin Treasury te regular payment tih tawp tir an nih thu hi Opposition Leader Pu Lalchhandama Raltein a sawi chhuak a, dawt sawi ang hial a puh ni mahse thudik a sawi ngei a ni. An ti. Mnf sorkar hmasa a Finance Minister chu zpm in sum enkawl thiam lo leh ti tha duh lo ang hialah an puh thin tih sawiin, Aw, tah hian Finance Minister chu kan hriat theuh angin Pu Zoramthanga kha a nih kha. Mnf sorkar laia Treasury in sum pek chhuah a control zeuh zeuh thin kha Treasury khar tiin a lo au khum cham chi tawh. Sum enkawl thiam tura insawi zpm sorkar chuan an rawn tawng ve ta an ti. Aw, he inbeihna hi lehlamah chuanin a nui zat thlak lek lek a, zpm an han sorkar ve chauh a, zpm sorkar hi ka tan bur tawp lo va, an dik lohnaah chuanin ka sawisel hreh miah lo kei pawn. Amaherawh chu he inbeihna hi ngaihtuah chian chuanin a nui zat thlak lek lek zawk a, niriatah an han la lut a, chumi thla chawhnu lamah chuanin sum an enkawl thei lo nghal pang an tihna deuh thaw a ni ta a ni. Tichuan chhiar chhunzawm ta ila, an tawngkam che ang chiah an chunga tla ta chu anmahni ngum khak hmu lo ang maiin Treasury khar a ni lo tiin zpm te chu an tangkaw nia ta langin mnf chuan heng an sum enkawl harsatna an tawh chu Thup buai lo tur leh an harsat avanga OMB atanga cheng vei bel chhe 80 an puk hi sawimawi tum lovin sum enkawl an thiam lovah inngai se kan duh, an ti a. Treasury thawktute hmanga insawi thiam tum chhen tawh lo turin an phut. Heti laiah pawh hianin video kha kan lo hmu anga Treasury Officer ten North leh South ten an rawn sawi fiah tawh a, tah chuanin i kha kha zpm sorkarin an tihtir leh tihtir loh chu keini hriat phak a ni lo va, Treasury thawktute hmanga insawi fiah thiam tum chen tawh lo turin an phut. He thu inchuhna hi a lian ta khawp mai. I mipui pawn kan ngaihven tlang. Amaherawhchu thudik kan hre turah ngai ta ila. Tichuanin kan thian Pu Ruata Sailo te Kan han be rawn a, chuta tang chuanin chuta tang chuanin Treasury Officer kan han be pawp thei hlauh mai a, chu chuan chiang tak maiin ih min rawn hrilhfiah thei hlauh mai a, hemi chungchang hi kan ngaithla lawk ang. December ih chawhnu lamah khanin ni 15 chhung i kha i khar a niin rawn ti leh ta tlat a, kha kha inkhar ta reng reng em le tih vel kha Khar lo ve, kan khar lo a maw? Khar se tih a duh ngawih ngawih kha an lo awm ve deuh bawk sia. Tichuan a awmzia chu maw? Kan payment pek dana hi tunah chi thum a awm ve deuh a. A thar ber chu IFMIS tuna system thar ber IFMIS tia Treasury Officer Digital signature khan direct in RBI ah payment khatia kan upload khan Treasury officer digital signature khan RBI ah online in kan direct thei ta a, payment gateway hran ngai lovin chu chu within 5 minutes ah an account ah a lut thei nghal ta RBI kan direct tlat avangin. Maw? Tin, a pakhat dang leh chu kan system hlui e-payment kan ti mai a. E-payment ah chuan kan hman thin ah chuan CMPC Hyderabad a kha gateway of payment kan zum bang a kan hire ta a. Kha mite khan min lo upload sak a RBI ah. An ni gateway of payment khan CMPC Hyderabad tih kha ni mai a. Chu chu chumi server chu chhia kan buai khawp reng a. Khami hmangtu ho Delhi sarkar te pawh a ni tho a. Khami hmang ho te pawh khan Delhi lam te pawh an buai khawp a. A server kha tha mai thei si lo va. Khatia kainin a payment kan pek kan upload pawh kha an account a lut thei lo a, min rawn zawt nuai nuai a, a call chhiat vang a ni e, keini hei chu out of control a ni e, keimahni tih theih piah lam a ni e kan ti a. Aw tichuan chu chu a chhia A rei e. A rei deuh ta a. Kum thar hma hret khan a rawn tha deuh chauh mai thei an account a. An hlawh te pension te pawh kha lut thei lo a maw? Aw khalaia kan upload ho kha. I an mang ang khawp an GP fund te. Chuti laiin payment pakhat dang leh chu PWD check te forest check te ho hi kan agency bank entir nan Mizoram Aizawl ah chuan keini North in Dawrpui SBI kan hmang a, South in Aizawl Aizawl main branch an hmang a, Kolasib angah te chuan Kolasib SBI an hmang mai a. Khang ho a check kan thawn phei te kha chu an ni khan payment an lo pe miah miah tho a, engmah harsatna a awm lo va. Aw. Kha kha Payment a kal reng a ni. Payment kan pek dan chi thum a awm a. Pakhatna chuan a hnuhnung ber khan sawi hmasa ta ila. I check payment agency bank thu a kan pek SBI thu a kan pek khang ho kha chu problem awm lo kan pass apiang kha chu lut mai. Marawh chu check mang department hian tam lo hrim a maw. PWD leh Forest khan ni mai a, i PHE, CE khang ho pawh kha an hlawh ni lo, works ho check kan pek a kha chu kal reng a, agency bank in. Tin, a dawt leh ah chuan CMPC Hyderabad chhuah payment kan pek, e-payment ka han tih ber bik a kha. Khang ho kha server a chhiat avangin December, January Tha tan hma hret khan a rawn tha chauh a, server chhiat vangin payment a upload theih lo a, payment pe tho mah se an account ah a lut thei lo, chu chu server failure a ni. Accidental vang kha. Tin, aw accidental. Tin, a dawt leh Ah chuan if miss ka han tih tuna system thar ka han ti a, Treasury Officer digital signature hmanga direct a RBI a kan upload ang chi kha chu a kal pangngaiin a kal reng kha khami a hmanga bill rawn theh lut ho kha chu maw? Amaherawhchu khami hmang kha an tam lo thung a maw? An la tam lo thung a, pay erawh chu kan ti thei a, pay period a nih loh avangin pay kan ti thei a, GP fund leh thil dang kan la ti thei lo a, if miss khan. If miss a payment kan pek a hi chu a lut ve reng. Mahse if miss hi payment zawng zawng pek nan kan la hman loh deuh avangin e payment a kan pek ho khami server chhiat avanga tang thup phah an nen a payment an stop a ni e a tihna remchangah an hmang ve a nih kha. Umm a nih chu. A han tih tak a khatia reng loh tak ah chuan maw? Umm chuanin khami accidental thil thu hla ei thil khawl chhiat tih lovah kha chuanin payment dang chu a kal reng tihna a ni maw? Kal reng e aw. A nih chu a ni. Tin payment stop a tih pu Pu Chhantea'n payment stop tih tak tawngkam te phei chu RBI ina instruction a rawn pek tur a nia maw? Treasury khar payment stop tak taka hi chu RBI thuneihna a ni. Eng emaw ni ni khat han inen fel chung leh kan dinhmun a tha lo deuh lo chhuah rih lo ru a han tih ang mai mai kha ni lo a a sawi a kha maw? Aw payment stop te hi chu RBI thuneihna Treasury khar a hi chu payment kha eng ang pawhin pass mah ila RBI in an stop hmak Treasury an khar tak tak a kha chu RBI thuneihna payment stop a hi chu a ni maw? Keini ah chuan a vawiin chu lo chhuah tam lo deuh deuh a vawiin chu lo chhuah lo deuh deuh a han tih zawk kan RBI balance ang te hi chu engtik lai pawhin ip deuh lo lo tim deuh tura han in tih zeuh zeuh te hi chu a awm ve fo reng a mahse khang kha a awm hran pa lo i khalaiah khan maw? Ani chu ani December thla khanin sorkar thar ka lak luh chauh kha ni ta ta chuanin a hma in kal dan thin i sum in chhuah dan thin hrim hrim ah khanin danglamna an rawn siam nghal em enge hlawh te pek chhuah anih avang khanin contract thil thu hla hei sorkar hmasa contract bil ang chi te khang ho kha stop then te a awm ve em? Awm lo. A, engmah voice hi an rawn nei lo hrim hrim a kan pu te hian lem a. A, ka official ho kutah khan an dah. Tichuan an ni zawk erawh hi chuan kan hnathawk hlawh pek a hi kan duh tunah pawh an duh ber a hi chu CM in a duh ber a chu last working day ah khan pe sorkar hnathawk hlawh pek ka duh a ti a, pek a tum mai a. Thil dang engmah bil ngaih pawimawh kha rawn nei miah lo a, an nei miah lo a priority kha sorkar hnathawk hlawh kha. Amaherawh chu le wages ka chu a i overdraft palh theih a nia tlemin pawisa dang rawn lut tur nen nghak lawk ila tun thawh leh ni ni rukah hian hlawh tak tak chu pe ila wages ka han tih master roll hlawh leh a hlawh hniam ho chu nimin atang khan kan pe leh tawh. Ani chu wages pawh maw aw aw le a lawm sawi thiam danah chuan maw kan sawi thui hret tua chu a tling hmasa a barrel a rawn thal thin tu ten awm tak loh chuan kan sum hi a zia awm zawk an in zakah chuan Hei office ho hi ka han tih te pawh a chhuah pawh kan chhuah tha a, GP te pawh kan chhuah tha deuh tawh zawk a maw? A chhan chu a tling hmasa rawn thal tu tur lian pui pui a barrel a barrel a rawn thal kang duak duak tu khan awm ta lo va, a hia deuh a nih hi a ka ti. Aw le nih chu. Awle awle sum lamah chuanin tlem in hman sawn zawk tihna kha lo ni deuh. Kan sawn zawk aw aw. Ka lawmawm lutuk e. An ti teh fo a, kan sawi chiang deuh law law a nih chu. Ka lawm lutuk. Khatiang kha kan thu leh hla kal mek chu ni ta a, tikhan chiang tak maiin Treasury Officer in min han hrilh fiah leh a ni a, chiang ta khawp mai a, mipui ten enge kan ngaihdan comment section lamah kan sawi dawn a ni. He mi thu hla chungchang hi party pahnihte inbeihna chauh niin a lang lo va, hun hmasa lamah pawh khan kan lo zep tel ngai miah lo a, Hemi chungchang hi Congress lam unaute pawh hianin press release, press statement an lo chhuah ve a ni. Chu chu ni 30 thla khat 2024 khan a ni ta a. Chuta an press release chu han chhiar chhuak ve leh ta ila, en chhin tura inzuar, financial management thiam zawk, tha zawk, mipui entir tumtu zpm sorkarin thla thum pawh an la sorkar tlin hma hauh va, Treasury khar stop payment a ngai ta mai hi Congress party chuan pawi a tiin lungchhiat thlak a ti tak zet a ni. Hetah hianin Congress party hi zirchianna an nei em? Treasury khar ngei a ni em tih te pawh hi anni pawh hian rawn sawi fiah ve se a thaw khawpin a hriat a. E Pu Lalchhandama Ralte ina hnam runa a thusawi kha an tawmpui ve ta mai em ni tih hi ngaihtuahna chuanin a awm lo thei lo a ni. Tichuan chhiar chhunzawm ta ila, ni sawmnga chhung chauh an kal chhungin OMB, Open Market Borrowing, hmangin veibel chhe 80 puk an tum leh der tawh bawk. An ti a. Mizoram sum harsat zia leh inrenchem ngaihzia hre reng chunga duhsak zawngte vulh nan leh lungawi lo te thlem nan Chief Minister Adviser hau tak lutuk ruat teuh teuh te hian inrenchemna kalpui an tum loh zia a ti chiang a. An sum renchem lo phuhruk nan mipui harsatna chhawk zang khai aia phur tirit tura tuibil tihsan tuma hma an la zui hi Mizoram mipui an zah loh leh pawisak loh zia a chiang a, en chhin tura inzawrh chu mipui bumna maiah Congress thalai chuan a ngai a. Mizoram sum dinhmun hre chiang chunga ruahmanna siama hma la turin Congress thalai chuan Mizoram sorkar a ngen a ni tih a ni a. Awle, Congress thalai te tih a lo ni ta a, Mizoram Pradesh Youth Congress Committee tih a ni a. Anni hian zirchianna an nei em tih hi kan zawhna a ni a. Tichuan, tun dinhmunah chuanin i hun hmasa lamah khanin officer ten an lo chhang let tawh bawk a, he mi chungchang hi ngaithla leh lawk ila. Treasury khar leh khar loh chungchanga thudik January ni 29 2024 thawhtanni khan Hnamrunah Pu Lalchhandama Ralte, mla chuan ni 15 chhung Treasury khar a ni a, Treasury hi a kal thei tawh lo a ni tih a sawi. Kha a thusawi kha Zoram mipui tan thu thin hrawng tak mai a ni a, nimahsela tuna sorkar thar hnuaiah hian Treasury hi vawi khat mah khar a la ni lova, tluang takin a la kal zel zawk a ni. Vawiin January ni 31 2024, Nilaini hian Treasury hi khar a ni lo tih Aizawl North leh Aizawl South Treasury Officer ten an rawn puang a, hei hi lo ngaithla ila, Treasury Officer te thupuan hi thudik leh rintlak a ni tih Zoram mipui ten hria ila ngaihtha takin i awm ang u. Hetianga dawt hmanga mipuite bum tuma thubelh chian dawl lo theh darh fo hi thleng tawh lo sela a lawmawm khawp ang. Chang a ni lo, ni sawmnga chhung lek an sorkar chhung hian Treasury khar stop payment kan tih hi ni 15 Treasury hi a kal leh thei tawh lo a ni. Chu chu financial management thiam zawk, tha zawk mipui entir tumtute vawiin min thlen chin a ni. Mipui hian han sawi mah ila an la awih vak lo. A taka hria bureaucrats ho hi an mang ang, intellectual circle an mang ang em em a ni. Nimin lama Treasury khar ni anga thuthang social media-a vawrh darh vak mai kha pawi kan ti hle mai a, Aizawl South Treasury ah pawh nimin lamah chuanin bill vaibel chhe thum chuang zet mai Kan release a Treasury kha khar a ni lo tih kan sawi duh a. Tin, vawiin lamah pawh hianin hei chawhma lamah engemaw zat kan kal tir leh tawh a, vaibel chhe engemaw zah a kal leh tawh a, chuvangin Treasury hi pangaiin kan kal mek a ni. Treasury khar hi state sorkar ina a khar ngawt theih a ni lo a, RBI ina payment lo ti tawh suh u a ti a, chumi Kan sum dinhmun a that loh avanga ram ti tawh suh u a tih ang chi kha a ni a. Tunhnaiah hian Mizoram sawrkar hian khatih ang kha an tawng chiah lo a ni. Chuvangin Treasury hi khar a ni lo a, kal dan pangin kan la kal reng a ni tih kha kan tarlang a ni e. Nimin lama Treasury khar anga thu lo thang vak kha a pawi hle mai a, mipuite kan chi ai phah ni te pawhin a hriat a, a kha thu dik tawk lo tute emaw an hriat sual palh lo sawi chhuah ni maiin a lang a, chuvang chuan a hmasain kan sawi duh chu mipuite kha lo chi ai loh turin kan ngen duh chu a ni. Tin, payment hi tun hnaiah. Treasury khar a awm lo payment hi kan pe char char a tin kan hotute lam atang pawhin ah khatiang ang payment pe lo tura hriattirna engmah kan nei lo a tin daily ceiling ka han tih ang hi tunhnai maiah phei chuan a hranpa min siam lo a inrenchen tak chungin a tul dan ang zelin payment hi kan pe a tang chuan ah an nuaihza tel tel a han chhuah ni te pawh kan nei a ni nimin lamah pawh nuaihza chuang an chhuah a hei vawiin lamah te pawh tul zual kan pe mawlh mawlh reng a tin tun hnai takah phei chuan kan hotute hriatthiamna avangin payment ka han pek tlem ni phei hi chuan khawngaihna ni tia tunhma kan hman thin a dil tlem leh senior zual Treasury Officer a dil ngaihna hre lo a Treasury Officer hnenah an aiawhin kan din sak ang e tih changin nuai 23 40 lai te pawh chang chuan engmah pawh khan ka han nei zeuh zeuh a, marawh chu hun engemaw chen kha khang ang kha ti hlei thei lovin a dil te pawh ka pe seng lo khan kan awm a, tunhnai erawh hi chuan Khang ang khawngaihna ni kan han tih a kha kar khatah vawi khat vawi hnih te hial an hman theih chang kan nei a, bill senior leh aa tlem hna hnuai hnung thawk te ta kha kan thlang a, tichuan an dil miah lo pek chang hi kan nei deuh fo tawh a ni. Chuvang chuan kan sum dinhmuna hi a tha thut lo na a. Hma ai hian a zia awm mai mun chu a tih theihin eh kan kal mek ni te pawhin kan hria a. Tin Treasury khar tih hrim hrim a hi eh RBI thuneihna a ni a, RBI in payment stop an tih a hi helai Treasury a ka thut hnuah hian chutiang tak chu awm lo a, an pek theih loh chan deuh chu nei mah ila RBI lama payment rawn stop Treasury khar ang chiah hi la tawng ngai lo. Tun hnaiah pawh khan Treasury khar hi a awm lo a ni tih kha chiang takin kan sawi duh a ni. Mipuite lo chi ai lo turin kan hmel duh bawk a ni. Kha kha thil hriat sual palh mai emaw rawn viral palh mai mai a ni tih kha lo hre turin mipuite kan ngen duh a ni. Lawm e. Tun tuma kan video chu ka ti zawng kha ni phawt se la, In zavaiin hun hman nuam vek u le.